Ole kan lo le ta tun lai chu mani na ka boi ve ne awangin video karon siam man lova ama sa in mi the thiam na karon dile tun tuma video hi milo like saka midang indu sak zong de po longai thak tir turin kan ngen chewa tin he channel hi in la subscribe lo ne chuan khongai min ha subscribe sak do nia tun tum video a chuan tun lai hripui leng karah pathin na tho dan ropui tak tak te ngai thak le thlir ho kan tum le do ni ama saberin Philippines drama putar pakhatin tran puina thilpek aya bible adu jok thu hi in han ta lang ma saber teang Philippines ram chu covid-19 hripui awangin karing moza aning khar khip to a mitam tak chuan an nitin mamo an mu theinan tran pui tu an au chul hlomani ma se heti la hian putar pakhat aming tar lo chuan tran puina thilpek ain bible angen hlo thung athil ngen dang dai tak awang hian he chanchin hi social media adar chak le a meche pakhat din na chuan Facebook a he chanchin hi ata langani thian a soi herami puiten chom dona thilpek ngi ata an outline hepa hi chuan a bible thler cheto tak mai thak na tur angai to ve thungani ati he putar hian he meche hena hian kapi bible thar inayem inai chuan pakhat min pe thengem ti in adila dina chuan hetiang ang thin lungpu hi avoi khaton na ani thu asoi tihian dina chuan atalang chunzom he thil hian khovelin harsan ato lai hian khovel thil chau kan mo lawa he harsan ton tlang tur hian pathian thu po hi kan mo ani ti he thil thleng hian min hriat non tir se ti in atalang ani mathai bungli changli mi mihring hi chang chawin nung lova pathian ka thutin chuak zokin an nungani ti thu hi atalang telbok he putarin pathian thu angai na zia mi ten an hriatin an thin lung a khoi hlom hlea he putar hi bible pakhat chaw ni lo bible pahni an pe ani dina chuan pathianin idil aya tam a peng che ti in a Facebook page a atalang tel nge nge pathian thu hi ngai nat beranei miang zat nge Christian te zinga hin om takang le isu nei ka du zok thil dang zong ain ti hla te hi kanun pui tak tak hun anga lelom thin le mai Justin Bieber le Hailey Bieber te chanchin hi in han talang le teang nupain siam thar zai thiam lar Justin Bieber le Hailey Bieber te chuan hripui leng karah an mani ti chak tu chu an rin na ani thu an soi zai thiam lar Justin Bieber le Hailey Bieber te chuan The Biebers ti ming voin in khar khip line Facebook kaltangin show an nei thina episode engemozat an siam to nge nge ni hen so hian an mani ngai sang tu te hriat turin an nupa in zo na chi hrang hrang anin zo ton thina ni an show palina tun kara an ti chota ka chuan Justin Bieber chuan anupui hnena kan pani hian rin dan thumun nei kan nia isua kan ringa a chandam na le angai dam na po kan ringa he hun kher tak chung hian enge inun ti chak tu tin azot ani anupui haili chuan ama chu kan thremai po ani lo isua thamona chu kan neya he hun kher tak chung hian isua kan in ngat theya bible kan share thein thil tam tak kan ti theni ko khranin program abot sei po thalawin kan tel ve thrinani ati nilai zana piangin kan ko khran in khom kan thlir zia chu chuan in khar khipa omte tan omzi anei em ani heian na sada ge min puini in ka hria tin min fui phur tu tele min tong trai sak tu tenen minin zom tirani ti in asoi langbok Justin Bieber te nupa hi an landan mai chuan pathian po ngai saklo mel an pufawa ma serin ai takin pathian lam allo ngai sak ve viau mai khovelin in khar khip ala kalpui mek zela heti lai hian Christian media te chuan hein khar khip chung hian an channel clear tu te an pung ti an soihlom in khar khip hun chunga pathian thu pon chhona channel rang te zinga mi heng Pureflix Vidangel le 24 Flix te chuan in chunga tom im ani chungin an channel clear tu te an pun na sathu an soi Pureflix te chuan an website a pathian thu tlang au puina program te chuan chung korin na le hlutna atipung ani atia za somli in he hun chung hian an channel clear tu an pung ti thu soin mitam tak pathian hena hnu hnein an lo om zelani ti thu an talang telbok Christian media dang Vidangel te po in hein khar khip chung hian ni tina an channel thina re chu za somnga in apung
ti thu an soibok 24 flicks te point February thlatin ena khai khin chuan tuna hian za somruk pahni in an channel thir tu an pungto ti an soibok COVID-19 threpuin khovel economic ati seduai duai ni ti chu hei rol ani lo amara chu heti rol hian mi te hian pathian lam an hoina sa ve thung ani ti po hi hei rol ani lo ve bok ani ole tun tumatan chuan du to le phot hrila video lo thir tu ten hlokna pakhatal in chhar chhuwa ka bai sei tlat ani harem chang ma sabera video dang kan lo bo sei da do nia